Lalpa, kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu, vawiinah hian i khawngaihna changin BKHP Bethlehem Thenzawl Unit ten inhlantharna hun kan duhthusam hun kan ruat a, hmang thei turin min hruai khawm a, i khawngaihna kan chan avangin lawmthu kan rawn sawi e. Amaherawhchu Lalpa, kan member te, kan OB te erawh chu hria vangin kan kim thei lo, a pawi kan ti em em a. An hnenah pawh awm la, kan zavaia hnenah vawiinah hian rawn inpuang chhuak la. I hnena kan inhlanna leh kan inhlanna thuchah te Lalpa kan tan malsawm la, kan hnenah thu sawi ang che. I khawngaihna kutah kan inkawl tir a, Lal Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Le, tawi tein kan inhlan thar hmain kan inhlan tharna min hruaitu atana Pathian thu sawi ka duh a, devotion ang deuh chauhin hun rei lo te hman ka tum ang a. Kan programme hming hi inhlan tharna tih a ni a, a hming atang reng hianin kan programme ah hianin a chiangin ka hria a, inhlan tharna han tih hi Pathian tana lo inhlan tawh, inhlan nawn leh tih kha a chiang sa rengin ka hria a, a pawimawh hle pawhin ka hria. Pathian thu kan zir lai hian Reverend HC Vankairinga, A ropuina rama min kalsan tawh khanin a khat tawk hianin remember your commitment a in inpekna kha hre reng rawh u tih hi a sawi reng mai chang hi chuanin a sawi ngun ve lutuk em a ni aw han tih tur khawp khanin min hrilh ngun thin a. Hetah hian Lalpa rawngbâwl turin training in rawn nei a, amaherawh chu in inpekna kha hre reng rawh u a ti leh thin a. Chu chu. A, tun hnuah hian a pawimawh zia hi a lang thar tulh tulhin ka hria a ni. Pathian tan khan a intawngtai khan a ininpe khan an tawngtai duah tak tak te hi chuan kan va han inhuam thui em. Martar inpeih hianin Pathian nen kan inhlan a, amaherawh chu a sa seh tak tak a ralmuanna tlang pelh chiah ah hian kan inpekna hi lo theihnghilh leh mai a. Mahni inhmangaih hi lo awl leh thin a ni. Chulaia chu vawiinah hian kan hriat hmasak a pawimawhin ka hria a. A chang hi chuan kan sawi ang khan Lalpa rawngbâwl reng chung te hian kan inpekna te hi theihnghilh a awl thin. Inchhungkhur tul leh pawimawh a lo tam si a, a kan inthawk seng lo a ni a. Chumi piah lama Pathian rawng thahnem ngai taka inpe rawngbâwl tur phei hi chuan kan inpekna kha kan theihnghilh hlauh chuan Chhuan lam kan zawng a, a min lo a hrethiam mai teh u kan tia, a chhuan lam kan an zawng kual mai thin a, thiante kep kan ngai kan ngai thin a, chhuan lam kan zawn kan zawn tawh hian chuanin a dawt hi tlem hi a bet duh em em leh nghal a, chutiang chuan kan rawngbawlna phur chhuak zo lo hianin kan inpekna kan theihnghilh chuan kan awm fo thin a ni. Chuvangin vawiinah hian kan inhlan tharna hi tih tak takna nen i tiang u tih hi ka han ngen duh cheu a. Billy Graham-a chuanin, Pathian hian nangmah a 70% emaw, 80% emaw, a 90% pawh a ni lo. Pathianin nangmah a beisei chu 100% a duh a ni, tiin a sawi a. Chu chu inpek pumhlumna. Full surrender kan tih kha a ni a, fakna siamtu chuan inpek chu inpekna kimah chuan lawm a kim thin a ni tiin a rawn chhunzawm bawk a. Vawiinah hian chuvang chuan inhlan tharna kan neihna turah hian Lalpa tana inpumpekna nen ni se tih a pawimawhin ka hria a ni. Pathian thu kan tarlanah khan Numbers bung 29 kan chhiarah khan, Pathianin insengso nasa taka insengso a, a atana inpe turin, sacrifice inhlanna nei turin a han ti a, a demand hi sang hian ka hria a, han en reng reng khanin an hau tak zia chu bawng pa pariat, beram pa pahnih, beram no pa kum khat mi sawisel bo 14, a ram ringawt. Pawh kha mi hausa tan loh chuanin Pathian nena inhlan hi keini tana tih rual a ni lo, keini chophak rual a ni lo tih tur khawp khan thuthlung hlui kan en chuan Pathianin a hnena inhlanna tur atana a demand a sang em em mai a. Chutiang chu a ni. Amaherawh chu rawngbung 12 chang khat leh chang hnih kan chhiarah erawh chuan thuthlung hlui inhlanna leh thuthlung thar inhlanna danglamna kan hmu a. Rawng bung 12 thuah khan Krista a nun thar tiin Bible hianin a dah a. English Bible tam berah hianin Living Sacrifice tiin an dah a, chu chu inthawina nung tiin a leh thei a. Inthawina hi Pathian pawlna, Pathian dawrna a ni. Hei pawimawh em em mai a, chuvang chuan Pathian pawhin a dah pawimawh a ni. Chu inthawina chu e an han hal khanin a khu kha chung lama chho nguah nguah a, chu chu Lalpa tana Pathianin a demand ang chiah ran hmel hem lo leh khang ang zawng zawng an han tih chiah khan Pathian tana rimtui a lo chang thin a, chu chuan Pathian a tilawm thin a ni. Thuthlung thar inhlanna erawh chuan chutiang chu a ni ta lo a ni tih Rom bung 12 chang khat leh chang hniah khan kan lo hmu ta a. Pathian khawngaihna avang hian inthawina nung leh thianghlim leh Pathian lawmtlang ni turin inhlanah ka ngen a che u tiin a sawi a. Chu chu tu hnenah nge kan inhlan dawn tih hi Paula hian a rawn tarlang a, In taksa chu a hnena hlan turin ka ngen a che u tiin lehlin tharah hian a sawi a. Hei hian a kawh pawh hi a dik zawk mah a, inhlanah ka ngen a che u tih ai mahin a hnena inhlan turin ka ngen a che u tiin Paula hian min ti a. Chu inhlanna pawh chu Pathian khawngaihna vang tih khan a rawn sawi fiah leh ta a ni. Vawinan keini inhlanna hi Pathian khawngaihna hi awm lo sela awmze nei lo kha a ni dawn a. Amaherawh chu Pathian khawngaihna vangin keini ho inhlanna hi khawngaihna vangin Lalpan min lo pawmsak a tihna a ni. He Pathian khawngaihna vang hian in submit rawh u, Pathian hnenah intulut rawh u, inhlan rawh u, inpe rawh u tiin Paula hian min sawm a ni, a pawimawh khawp mai. Chutah tak chuan Pathian khawngaihna hlutna kha rawn lang ta a, mi tling lo te, mi chak lo te, mi fel lo te, mi rinawm lo te kha khawngaihna chuan rawngbâwl turin min lo pawm a ti a ni. A lawmawm khawp mai tiro kan chan hi kan van nei a ni. Tichuan Paula vek hian a thlarau nun hlui leh thlarau nun thar thuruk chu thlarauva a fa Timothe hnenah ti hian a rawn hrilh a, Mi tichaktu Krista Isua kan Lalpa hnenah chuan lawmthu ka sawi a ni. Hmanah chuan sawi chhetu, tiduhdahtu, sawisatu ni mah ila, rinawma mi ngai a, a rawngbawltu a mi ruat avang hian tiin Paula hian a sawi a. Chutiang ang mi chu lo ti tawh thin mah ila Pathian khawngaihna hian min pawm tih hi Paula'n min hrilh chu a lo ni ta. Vawiinah hian OB ni tur te, Executive ni tur te hian kan tling lo kan inti mai thei. Thenkhat chu kan ni ngun deuh tawh a, turah ngai hian hei ngaiah nei deuh te pawh awm mai thei. Vawiinah hian Pathian khawngaihna hi dawng hmasa lo ila heng hi kan chan phak a ni lo tih hi kan hriat a pawimawh a. Pathian khawngaihna vang chauhin he chanvo hi luah kan ni tih hi kan inhriat loh chuan kan phu ve reng a, kan lo ni fo tawh a awm ve rengah kan inngai ang tih ka hlau a. He khawngaih rawngbawlna Lalpan min pek hi Khawngaihna vang a ni. Khawngaihna lo awm hmasa a, khawngaihna chuan min pawm avangin he dinhmunah hian kan thu theuh a ni tih a hi vawiinah hian kan hriat a pawimawh hle in ka hria a. Kan chakna thuruk chu chuvang chuan Pathian khawngaihna mitling lo te min pawmtu khawngaihna hi lo ni fo rawh se tih hi kan inhlan tharna hruaitu ah ka sawi duh a ni. Paula hian a sawi zel a, In taksa chu inhlanah ka ngen a che u, tiin a sawi a. Taksa thu ah hian zirtirna rang rang Bible hun laiah hian a tam a ni. A bik takin Greek ho hianin an sawi nasa a, Kolosa bawng nih chang 18 ah te, chang 23 ah te hian taksa ngaihnep tur an ti thin. Greek ho ngaihdanah chuan what is matter is spirit, pawimawh ber chu thlarau a ni. Taksa chu sualin a lo tih khaw lo tawh, sual avanga lo hmel hem thin, pawi kawih thin, a thih hnua tawih ral tur a nih avangin taksa hi eng atan mah a tlak tlai lo va. Chuvang chu taksa hi ngaihnep tur a ni tiin Greek mite chuan an zirtir thin a. Amaherawh chu Tirhkoh Paula chuan chutiang a ni lo, Lal Isua'n min chhandam tawh a, chuvang chuan in taksa Pathian chawimawi rawh u a ti daih thung a ni. Chu tak chu taksa hlan Tirhkoh Paula'n a rawn sawi fiahna pawh a ni a. Taksa hi inngaihnan a nil a ni lova Lalpa tan a ni zawk e tih te, In taksa chu Pathianin a ni tih hre lo vem ni tih te, In taksa chuan Lalpa chawimawi rawh u tih te hi Paula chuan a rawn sawi ta a. Mihring finna, philosophy, hmang atanga mihring dinhmun leh thlarau thil lo khel ve vak vak thin Greek mite tanfung rawn phetin Paula chuan, Ni lo ve, taksa hi ngaihnep tur a ni lo. Lalpa tan tangkai takin hmang rawh u. Inthawina nung leh thianghlim leh Pathian lawmtlak ni turin Lalpa hnenah inhlan ula, Lalpan a hmang dawn cheu ni tih hi Paula chuan min zirtirna a lo ni ta a. Chu chu Frances Ridley Havergilly khan a han hriat khan hla ropui tak a rawn phuah chhuak a, Nunna hi Lalpa ka pe, a ti a. Chu mai chu duh tawk lovin kut te hi Lalpa ka pe, i thuin phar rawh se ti. Chu chauh la duh tawk lo, ke te pawh i rawn bawl nan tlang takin kal rawh se, Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu chu Lalpan min duh dan a lo ni ta. A la duh tawk lova, Havergili hian heti hian a sawi zel a ni. Aw te hman atan ka pe, nangma thuin zai rawh se, a han ti a. Ama taksa chauh a la hlan lo, ka duhthlanna hi ka pe. I ta ah chantir ang che, nun Krista neih theihna turin a thinlung te pawh chu a duhthlanna zawng zawng te Lalpa a pe a, a van ropui em. Chu chauh a ni lo, ka sum zawng i tan ka pe, nawi khat mah ka ui lo, Lalpa i tan hian a ti. A nei zawng zawng Isua tan Isua hnenah phal takin a hlan zo vek mai. Chu chu a la ni lo. A duhthawh zia kan hmu zel a, a hmawr bawk nan ka hmangaih theihna zawng zawng hi, keimah atanga hmangaihna awm a chhuak thei zawng zawng hi i ke bulah nangmah tan Lalpa hlan vek ka duh a ti a ni. Ka hmangaih theihna zawng hi i ke bulah leh ka duh, ka ta zawng zawng pek ka duh, keimah nen nei tlat ang che tiin Pathian hnenah a inpumpek a ni. He hla rawn chhuahna te hi a tawngtai hlawhtlinna rah avang a ni. He hla Havergelin a phuah dawn hian Sangkazari 74 ah khan a zin a, Chhungkaw pakhat a hriat chian em em pawh ni lo ah khan thlen a dil a inghah nan a thleng ta a, ni nga zet a cham chil a ni. Chutah chuan a thlenna chhungkua kha an hahthlak em em mai a, thenkhat ring lo an ni a, thenkhat Kristian ni ve si piantharna pawh lo phun na reng mai chi te an ni a, an inchhungkhur kha member 10 zet an ni an rual bawk si a, an inchhungkhur a thlenna kha hahthlak kha ti ve em em mai a. Chuvang chuan an tana rukin Pathian hmaah a ṭhingṭhi a ṭawngṭai sak ṭhin a. Pathian thute pawh hrilh a thei ang angin a thlenna te kha Pathian thu hrilh a ni. Ninga chama haw dawn chuan an chhungin member zawng zawng kha Lal Isua hnenah Lal Isua Lal leh Chhandamtu-ah pawmin an inhlan zo vek mai a. Chu a tawngtaina tlem te Pathianin mal a lo sawm a ni tih a hriat khan a nunna khawih ta lutuk a, chu chuan lo theih lovin Pathian tana inpek zel chakna kha, Pathian tana ke pen zel chakna kha rawn nei ta a. Chuvang chuan nunna hi Lalpa ka pe, kut te hi Lalpa ka pe, i thuin phar rawh se, ke te pawh i rawngbâwl nan tlang takin kal se la. Aw te hi man atan nangmah, nangmah thuin zai rawh se, ka duhthlanna hi ka pe, i ta ah chantir ang che, ka sum zawng zawng ka pe, nawi khat mah ka ui lo ve, ka hmangaih theihna zawng zawng hi i ke bulah leh ka duh, ka ta zawng zawng pek ka duh, keimah nen min nei tlat ang che tiin a inpumpek ta a ni. An tana tawngtai sakna mawlte chu Lalpan mal a lo sawm khan. Chu chuan inpekna thuk zawk nei turin a nun chu Pathian lamah a lo hruai ta. Vawiinah hian ka sawi duh chu hri te hian engtin nge min la tihbuai dawn a hriat lo va, rawngbâwl te, ahna tlan te, sumtuak te kawng hrang hrang kan duangin kan che hlei thei lo mai thei. Amaherawh chu rawng kan bawl thei emaw thei lo maw, thil kan ti thei emaw ti thei lo va maw? A pawimawh ber chu keimahni hi kan awmna hmun apiangah kan ni ang anga Lalpa tan kan inpek ve tlatna leh kan inhlanna hi a pawimawh a. He kan inhlanna hi kan theihnghilh chuan kan inthlahdah zui mai thin a ni. A nih chuan engtin nge Pathian lawmtlak nun chu kan neih tak ang? A chhanna chu rilru thar, rilru danglam nen tih hi a ni. Greek tawng thiam tak mai Richard Tenza chuan helaia. He khawvel dan ang hian awm suh ula tia khawvel tih hi cosmos, he leilung khawvel hi a ni lo va, aion tih a ni a. Chu chu khawvel hun bitinah chengten Pathian tel lo suang tuahna tha lo leh bawlhhlawh tinreng, Pathian thianghlim duh dan kalh reng reng chutiang ang nun dan sawina chu a ni, a ti a. Khawvel miten Pathian hre lova an nun ang hian nung ve suh ula. Pathian duhzawng tha leh famkim inhriatfiah theihna turin in rilru sensitive rawh se, in rilru harh vang rawh se, a dik em dik lo em ngaihtuah peih rawh u, sensitive rawh se. Chutiang ang thinlung rilru ngaihtuahna thinlung danglam input chuan chu inhlanna chu Pathian pawmtlak, consecrated life, Pathian tana inhlanna thianghlim, Pathian pawm tlak a ni dawn a ni tiin a sawi a ni. Chuvangin ringtute hi khawvel sualna thli rang rang nek karah kan sensitive a ngai a ni. Hei tunlaiah han sawi tel zauh ila, sum hmuhna turah hian aa Thenzawl chu kan eizawnna te thianghlim a, puan kan ta kan kut kawih thawh rah kan seng a, a lawmawm em em a ni. Globalization kan han tih hi a khawvel khawkhat anga awmna hi a ni mai a, insumdawn tawnna tawngkam a ni a. Globalization chu insumdawn tawna intlawh tawn vekna i Mizoramah pawh Italy siam marble te insakna bungrua kan nei a, a US siam tih te, China siam tih te engkim mai kan Christmas decoration tam tak te hi China siam a ni. Chutiang ang chuan insumdawn tawnna avangin Kan lo inzar pharh zau ta a, ka lo intlawh pawh ta a. Chu chu globalization an tih hian a kawh ber a ni a. A tum chu maximization of profit a tam thei ang ber hlep a ni. Enge a nghawng dawn, enge hei hian a effect dawn, enge impact a neih dawn an ngaihtuah tawh lo. An tum chu hlep tam a ni ringawt. Chuvang chuan Samsung company te pawhin a company awmna South Korea ah sorkar official te tham nana dollar mak ta duaih 60 chuang te an inpe tawp tawp mai a ni. Chutiang ang chuan an company thanduanna leh sum an hmuh tamna tur a nih chuan pawi lo a awm tawh lo va, a nghawng an ngaihtuah tawh lo. An tum ber chu maximization of profit a tam thei ang ber hlep a ni. Chutiang chuan hei Look East Policy kan tih te pawh hi a Lawngtlai lamah kawng dung a tlang ang. Burma nen ka insum dawn tawn anga motor lian pui pui hi tlang pur pur dawn. Chutih hunah chuan a karah thil tha lo tak tak a rawn thleng dawn. Lo tel ve rawh a hlawk asin. Remchang hi tam dawn a ni tiraw tunlai kan issue ang chiah hian. Amaherawhchu keini chu Lalpa rawngbawltu kan ni. Keini chu Lalpa mite kan ni, chuvang chuan he khawvel mite ang hian kan awm thei lo. Consecrated life, Pathian tana inhriat thianghlim tawh kan ni a. Chuvang chuan khawvel dan, worldly pattern angin ni lovin, Pathian duhzawng tha leh lawmtlak leh tha famkim kan hriat theih nan kan rilru kan chhiat leh tha hriatna te, kan thlarau te hi a sensitive tur a ni tih kha Pathian duh loh zawngah ke kan pen lohna turin Kan inhlanna hi a nge ni taksa rilru thlarauah a nih loh chuan Pathian ina min beiseina ang inhlanna hi kan phak dawn lo va. Inhlanna chu Krista tan a hnena inpekna in a ni. Chu chu vawiinah hian kan kalkhawm chhan ber pawh a nih avangin mihring tan ni lovin, mahni tan ni lovin, mahni ngei Lalpa tana inhlanna in kan hun vawiin hi I hmang teh ang tiin kan insawm a ni. Lalpan a thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. Le, tunah hian Pu Bena kha tlawm ngai mai sela, hei hi min lo sem sak sela, kan za vaiin kan ding anga ah hruaitu tih kha ka chhiar anga, tichuanin mipui tih kha nangnin in lo chhiar anga, tichuan kan la din laiin keiin Pathian hnenah tawngtaina ka nei anga, tichuan kan tawngtai zawhin kan thu leh anga, mahni remchan dan ang angin kan thutna siam danglam kan duh a, awm fal deuh kan duh pawhin e tawngtai rualna mahni inhlan tharna nen a hmawr kan bawk anga. A tawpna he lam atang hian ka rawn siam dawn a ni. Le tikhan khawngaihin kan thutna atangin lo i lo ding ila kan chankim hnuah hruaitu tih kha ka chhiar anga mipui tih kha in chhiar dawn nia. Intiamna leh inhlanna, Pathianin a rawngbâwl hna inkawva a nghah hi rinawm leh taima taka hlen chhuak turin in intiam thei em? Kohhran leh BKHP rawngbâwlna a inpumkhatna vawng him turin in intiam thei em? Pathianin hruaitua a ruat te hi thahnem ngai taka thawhpui turin in intiam thei em? A lawm awm e, le tunah hian inhlan thar tawngtaina kha i lo sawi rual ang u. Aw Lalpa, kan Pathian, nang chu Pathian ropui leh engkim ti thei i ni. I rawngbawlna chanvo chang ve tlaka min ruat avangin lawmthu ka hrilh a che. I duh ang ka khawp dawn lo tih inhre mah ila, i mi kohna leh ruatna ah hian nangmah rinchhana ke pen turin tunah hian i hnenah ka rawn inhlan e. Nangin min hruai la, ka zui ang che. I duh a i hman atan leh i ropuina atan ka taksa nunna leh thlarau zawng zawngin i hnenah ka rawn inhlan e. Min pawm la, i chungah ka lawmna a zual theih nan. Nangmah hmangaih fo turin min pui ang che. Min hmangaihtu Lal Isua Krista hmingin ka rawn dil e. Amen. Tawngtai ang. Lalpa, kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu, vawiin kan inhlan tharna niah hian, BKHP Bethlehem Unit OB zawng zawng te i hnenah ka rawn hlan a, Executive Member zawng zawng te pawh i hnenah ka rawn hlan a, Senior Adviser zawng zawng te pawh i hnenah ka rawn hlan e. Lalpa kuminah hian hri leng mah se, harsatna leng vel mah sela, nangin i hum him ang tih ka ring a, tunah hian i hmingin mal ka sawm a, An chhungkua an lo hrisel theihna turin mal ka sawm a, an chhungkua an lo muingil theihna turin i hmingin mal ka sawm a, an chhungkua thauhin thahnem ngaia i rawng an bawl theihna turin i hmingin mal ka sawm e. He kum hian tan kum tha a lo ni a, chhungkuain nangmah an hnaih thar leh zualna kum a lo nih theih nan leh an mawhphurhna chanvo theuh te hlen chhuak tura i khawngaihna in a um zui zel theihna turin tunah hian i hmingin mal ka sawm e. Khawngaih takin Lalpa, an rawngbawlna tur zawng zawng hmachhawp an siam te hlen chhuak thei turin, an vai hian i hming atang ho turin in pumkhatna nang in pe la, Thlarauin hruai zel ang che. I khawngaihna Lal Isua Krista hmingin i hnenah kan dil e. Amen. Le, i thuak ule.